ngai thatu zong zong te chibai ule mizo te kan Christian dan diktok lawa wangin mizo mi pui tam zok hi kong rang rangin mitlem zok te thun huaya kan kun reng mai media that to wang tal po in kalphung dikin kalvena chang hre to ila avahlu do ne sarkar dana chuan reison hi thakhat chung ni tin sem turania ka hriat ve china chuan ni thum chung chi an semin chumi hun chunga lamhan lo chuan kan chan maya retailerin atovin an thalmai thinin alang mi hringphur chi lir thei reng reng hi sarkar red bituksa anga tlan vek turan ni lain two wheeler taxi auto rickshaw le four wheeler taxi te hian sarkar red ain an mani red zok fe an hmang na sa bus stand kar khat lekemo chu ai ma toy cheng som choina oma po som ni som thum an phutlat four wheeler in ram hun veng lai biak len pamatanga bong kon te hi za somnga tanga zahni te zuhan tia em hian an mani pon an hmangam lowang auto rickshaw ni se toy te a po cheng somnga aya tloma tlan du an wang cement an phur phei chuan be khata cheng za zuhan tia begli phurtir chuan toy te a po zali choyangai ni chu two wheeler taxi po an tlan to u chuak deuh vek a om tok bil chu anom zeu zeu Star TV po man po channel khata cheng ria ta tangin achung lam chu ka khechia lo zonel le LPS nei tu te hian an du zat min bil mai ani gas connection man po chu ti tho ZPM hi hanlal ve ram se consumer union tele RMC lampo dikzo le thazok huai sen zo ka an thoi be sei te ang ramvei tu senior in than chu kan hlut hle mai party richil deu tan chuan hun ro pui le nuamber man na hun ani ome campaign po kan thiam kan nelom kan ngai nom thlo tani apoi mober chu campaign la ya kan aw hla na tho kor min hak tir ve ro ti hi atlinga te tan ataka hlo tin tir hi ani than tlin kan han nia khwal lian turemo thil hong turemo kanin titla thi fulo kumina than tlin te chuan khwal lian kan himan lo ka hong man lo na tho tura tam lu tuk min lo he thiam teu an ti fo i be se angu ramvei tu te zong chuano RK sanga pathian ni thum thasom pani sang ni som ni pathuma vote chiar ani tur hi kan ngai theilo hlom hle mai na langa achan engwange ni yang vote chiar na hmuna ngai thak theilo kan hlawangem ni le dik tak chuan in thlan kai hnoya hian kan pathian biak na nia thil tia tam khop mai in thlan don na ya chuan in thlan boi pui tu te tan pathian ni le ni lo aum to ngai lo pathian nia nileng zan khwa a office an tamania o chu mai ani lo tunin thlana te khan polling party tam tak in thlan na hmun pan tura an liam tir te kha kan hrel hlomem in thana chuan pathian ni bo chian na hi atam em ani ma se vote char lai bik chau kan ngai poi mo hi enge chan niang le Christian kan nia wanga pathian nia vote char kan du lo chuan pathian nia office kai le polling party tir chuate hi i du lo tel lo lo angu miang a then lai ngai poi mo a then ngai jam si hi kan pathian pon tha ti ka ring love pu editor enge ngai ve dan Mr. Liana Keichu November ni sari sang ni som ni pathum in thlan kan zo phela tang kha chuan zoram politic phurit takanga ka phur chu cholsan tura kalo tumlo kangin karil ru ka siam phel khatta e a chan tlang puite Mizoram hian statehood ni na kan lo chana ramral mong lu tu kan lo ni po kumsom thum paruk zet aliam to nuwa le ram leilung tha sikle sa tha ruwa tui tlamu malutuk lui pui khwa turpo nei tha thingle maula nei thalutuk Christian ram ni bok NGO nei thaber ram mi puite po thuai theile kai hroi nom lutuk bok si hetiang ram ni sia tun thlenga ele barate electric lamate oil stock lamate enga ma into delna kanla nei lova kan kong puite leido te
lungrem tele na tho tin reng hi an tlo lovin an ningnel ma project hlui hlon tak la tam ma mi hring ril ru le nun phung le hrisel na thlenga ei chevek theitu khovel ram tinin an huat ron corruption le dan poisak lo na le hlei nei lu tuka ro rel na le dot soi poi ti lo na a hluarin anasa tial tiala henga wang hian Mizoram chuan khovela a che zonga kan hming chiat na hi point som thum chuang zet kan lo nei ta hi ala ni hetiang hi kan din mun alo ni ta ka wangin mani phak to kangangin zoram hi phuri takangin ka phur ve thina ma se tu na chuan cholsan ka lo tum ta ni e a chan pathum te chu pakhat na zoram siam tha thei tur oma karin le be se ZPM 10 sarkar na an chan ve thei to ka be se wangin panheina ZPM in sarkar na anna chang phalo chewania kalphung hluya kanla kal lui zel don ani chuan zoram kong hrang hranga kan tluk chiat na political leaders le mi puite suk thle ka abedon thlak to wangin pathumna tleirol te ta tanga piang thar kaloni ve tuangin lalpa ka pathian thua in ngata nun ha chomna nei ka du to zo ka wangin si chong than zama December ni thum nulama Mizorama zol neider te exam result alo chuak le dona LMC in than nei khan two party atangin nge zol neider fel tamber kan thletwa zema bok local council in thana tu te party atangin nge fel tamber po kan thle boka tun trum Mizoram MLA general election nei zo ta ka po hian zol neider huai tak taka thupang thin tam takte thupuan exam result a chuak le don zol neider then khat thupuana chuan khovel om chungin lal duma hi a chief minister don lo hrim ti te MNF bok an sarkar le don ti te ZPM chu an ral don ti te MNF an tlato don ti te kuang nena William te arsitla kumathleng don ti te ZPM an sarkar dona seat somni pathum an la don ti te seat somni panga an la don ti te seat somni pariat an la don ti te seat somthum panhi an la don ti te seat somthum pali an la don ti te an solid deu thoang ti te ani nuk maya a then chuan solid chu a theilo hrim ti boka ma se LMC a po kan solid kan rin lo lain kan solid maya lo man ti boka zema boka po kan solid thowa lo man ti boka a then chuan i chakna ni lovin i theina po ni hek lovin katlarau zo kin le min ti tu kan pathian hian min tho sakdan hi anasa ma naupanga tangin thalaya puitling pitar le putar hne na min tho sakdan hanen hian kan sarkar nge yang anti boka congress le MNF ni lo hian sarkar thar siam hrim hi kan du to ti tong kam hi atam hle boka thlai thar kan duanga hral ve kan du to a Sundar Ali tel lo hian kan thlai thar te hral kan du to komina Sundar Ali tel lova so thing kan hralna keji kha chengza sompakwa tanga chengza somthuma kan hral thei hi kan hau sakpui hle maya chu wangin ZPM bak chu an sarkar don lo an ti boka khothlang lama ve thung chuan kuwa rose maklara wanga kuwa kan hral that theilo wang le kumkhat aya re dai to kuwa ro phur tu te sarkarin an man du lo wangin chhun zan zomin ha thok thelovin duty ngain kanoma smuggler te mandu lo tu sarkar hi kunha thok tu te mel ma an nia sarkar na siam tir le tlak an ni to lo ZPM chau hi kanram dam na min thlen tu an ni don ti hriaila ei ru lo tura intiam ngam nge hi sarkar tir to angu an ti boxia chu wangin heng mi chi hrang te hian sarkar tir an du le sarkar tir an tum le an puan te hi hanen hian tunge puang dikanga tu te hinge fel tura irin vele NT pautu ole in than pui chu kan lo zo ta a kan MLA than thar tur duam tak te hian pathian tri tak na nen kan ram tu cheme khi an kai tho nge yang chu mo CBS